Ramhnuaia inhlui tawh taka cheng nu pakhat chuan inmangthahna lehkha a lo ziak mawlh mawlh a. Chutih lai chuan a fanu ramhuaiin a thunun chu lo kalin ramhuai hnenah chuan a fanu chu chhuah zalen tura lo ngenin ramhuai chuan a fanu taksa hmang chuan aw rap awm zet maiin ka ta ni tawh tiin a vit hlum zui a. A nu pawh chu a inkap hlum ve nghal a ni. Chu thil thlen atanga thla khat liam hnu chuan Emily leh a bialpa Jesse te chuan chu in chu an lo lei tawh a. Emily unaupa Jack enkawl nan an duh vang a ni. Jack hi car accident avanga natna khirh tak mai veiin a taksa a zeng vek a. Emily leh Jesse te hian an thiante pahnih Woodrow leh Michelle te an hruai ve bawk. Gas station ah dingin an chawl hahdam a. An chawlhna dawra dawr nghaktu Billy chu a lo rui che hle a, beer tui tak a siam thin thu sawiin Woodrow pawh a pe ve a. Emily chuan Jack pawh lo nawr lutin toilet lam a panpui nghal. Chutih lai chuan Jesse chuan Michelle che vel chu uluk takin a lo thlir doh doh a. Woodrow pawh lo kalin Jesse chuan Emily-in a unaupa a buaipuina lamah Rei tak an awm dun tawh loh thu a lo sawi a. Woodrow chuan lo hnemin dawh thei taka awm tur leh chung thil avanga an inkar ti chhe lo tur chuan a lo fuih ve bawk. An inthar chu tluang takin an va thleng ta. Chu in leitirtu pawh lo awmin lehkha tihfel ngaite an tifel nghal mawlh mawlh. In leitirtu chuan in neitu hmasa te bungrua pawh a la awm nual thu sawiin chung bungrua te pawh chu an chhawm nghal theih tur thu a hrilh bawk. Inchhung an luh hnu chuan Emily leh Jesse te chuan Jack chu a room thar turah an hruai lut nghal a. Michelle leh Woodrow te pawh an room turah chuan lutin inthlak hlelh hmel takin an inkuah nghal. Michelle hian Woodrow fa hi a pai mek a ni. Zan lamah chuan hlim taka inkawm hovin Woodrow chuan Billy-a'n beer a pek kha a lo la chhuak a. An ruih deuh hnu chuan nuam an tiin Jack pawh an hre chang tawh lo. Khua vawh deuh avangin Woodrow chuan tukverh danna thingphek an kilh chu lain meichhem a tum a. Chutah chuan symbol mak tak mai lo awmin A thiante pawh chuan an lo en ve vat. Jesse chuan in neitu hmasa te chu sakhaw danglam tak betu an nih a rin thu lo sawiin thingphek dangah pawh chuan symbol dang an hmu chhuak ta zel a. Chung symbol chungchang chu Google ah enin ramhuai hming lar tak a lo inziak teuh mai. Chutih lai chuan Jack chu a khum atanga tlahin awmak tak mai chuan tihdam thei ni tiin a lo bia a. Emily leh Jesse te pawh mu tura inbuatsaihin an pahnih chauva hun tha tak mai an nei leh thei chu Jesse pawh a lawm hle a. Inthlahlel taka an inkuah lai chuan kawngka atang chuan Jack-a'n a lo bih ve reng bawk. Jack chuan kawngka chu na taka kharin an phu chiang kher mai. Jesse thinrim chuan kawngka khartu chu thinrim zet maiin a lo hau nghal. Emily chuan a taksa a chauh deuh avanga muthilh mai a duh thu lo sawiin Jesse pawh a mu meng kur mai. An muthilh hnu chuan Emily chuan thawm ring tak hriahin a lo harh hlawl a, room kawngka chu hawngin Saipa mihring khung ni awm tak te chu an lo tal nuai nuai a. Pakhat chu lo tal chhuakin Emily hlau lutuk chu Jesse bulah chuan a tlan vat. Jesse chu kaihthawh nghal mai a tum a. Mahse, Jesse hmel pawh chu rap awm taka lo inthlak danglamin Emily chu a mangchhi atang chuan a lo harh hlawl a. A tuk zingah chuan Jack room-ah chuan va kalin dam tha takin khumah a lo thu luau mai. Jack-a doctor pawh lo thlengin a dam chak zia chu an lo hrilh mawlh mawlh. Doctor-in a dinhmun a enfiah lai chuan a nghawngah pen-in X a lo ziah sak a. A awm dan mak tak avang leh a dam chak em avang chuan damdawi in lama uluk zawka check tura hruai a tum ta a ni. Doctor leh Jack te chuan damdawi in pan nghalin Doctor chuan a thiante hnenah chuan a damlo enkawl Jack a lo dam deuh thut thu te chu phone-in a hrilh ve a. Jack chuan a pen ken lai chu nghet taka humin doctor chu a lo en run run bawk. Jesse leh Woodrow te chuan tuah thing ekin an tuk thuan tur sa an lo hem ve mek a. Emily leh Michelle te pawn inchhung chu tifaiin Emily chuan Michelle hnenah chuan a bialpa chanchin te chu a hrilh a. Jesse chu professor niin a zirlai hmeichhe pakhat nen an inngaizawng tih a hriat chhuah thu leh Chu nu bialpa chuan Jesse bialnu chu thatin ani pawh a intihlum ve nghal tih thu a hrilh a. Chumi hnu chuan Emily chu inhnuai lamah chhukin a en kual vel a. Symbol hrang hrang te hmuh belh lehin inneitute chanchin inziahna a hmu chhuak bawk. Inneitu hmasa te chu an nufa chauhah cheng dunin a fanu chuan natna khirh tak mai a vei tih te pawh a hmu chhuak a. A thian dangte pawh chu ko vatin banga symbol mak tak mai chu a ngaihna hre lo tak chuan an thlir reng a. Inchung lamah chuan chhovin symbol chungchangte chu an sawi ho. Emily chuan doctor khan a hriat ringin a call nghal vat. Mahse doctor chuan a phone a pick up thei ta tlat lo mai. Jack khan doctor chu thatin an in lam panin a lo kal chhut chhut a. Doctor in phone a lak theih mai loh avang chuan Emily chu a ngaih a tha lo hle a. Reilo te ah Jack pawh lo thlengin a mitmeng te pawh a lo danglam vek tawh a. Jack chuan mi an lo kal dawn tih lo sawiin a thusawi chu an lo ngaih pawimawh sak teh chiam lo. Inchhunga an luh hnu chuan Jack awmdan chu mak an tiin an thlir thup mai a. Michelle chu nausen thattu tiin a pum chu a khawih sak a. Kum hnih liam ta khan Michelle hian a naupai lai chu a ti tla a ni. Michelle chu bathroom ah lutin thisen leh a naute tih tlak ni awm tak te chu a hmu zui. Darthlalang a in en lai chuan awmak tak maiin I naupai lai kha that rawh a lo ti a. Bakcheh lahin an room lam chu a pan nghal. Thil tha lo tak an hmachhawn dawn ni a hria in midang ho chuan in chu chhuahsan mai an duh a. Mahse, pawn lamah chuan ramsa mak leh hlauhawm tak tak an hmu ta tlat mai. Chutih lai chuan dawr neitu Billy chu a beer siam nen a lo thleng ve chiah a. Reilo teah chuan pawna ramsa ho chuan an ti hlum nghal a ni. Jack-a thununtu ramhuai chuan Woodrow hnenah chuan A bialnu Michelle ngaihven tur a lo tiin a naupai lai thah a tum thu a lo hrilh. Michelle awmna room an va luh chuan Michelle chu thi hnuangin khumah a lo mu tawh a. Chutih lai chuan Jack chuan an phone zawng zawng chu lo halin tumah an lo kal tur a ni lo tih a sawi hnu chuan nikhaw hre lovin a tlu zui. Woodrow chuan Michelle hliam tuamna tur chu hmanhmawh taka zawngin Jesse chuan a hliamte chu a lo dawmsak ve bawk. Michelle pawh ramhuai chuan lo thununin Jesse chu a lo bei nghal. A biangah chuan vitin Jesse chuan dan a lo tum ve bawk. Mahse Michelle chuan Jesse mitah tak mai chuan a vit leh ta a ni. Jesse pawn Michelle lu ah chuan vitin Emily leh Woodrow te an lo lut ve nghal. Jesse chuan thil thlen dan chu lo hrilhfiahin Emily chuan a hliamte chu a lo bawihsawm ve bawk. A mita a vihna chu phawisakin Emily chuan thil thlen dan te chu a lo zawt chiang leh a. Jesse chuan thinrim zetin a sawifiah vek tawh thu leh sawi chhuak tawh lo tur chuan a lo ti ve bawk. Woodrow pawh Jack room ah chuan kalin thil thlen dan zawh chian a va tum a. Ramhuaiin lo ti buaiin school an kal laia a tih duh dah thin a hmu ta thut mai. Woodrow hlau lutuk chu a hnung lam step ah chuan lumin hliamna tak a tuar a. Emily leh Jesse ten a hliam an buaipui lai chuan Woodrow pawh ramhuaiin lo thununin Jesse chu a lo bei nghal. Jesse reh hlum a tum lai chuan Emily chuan lo vuahin Woodrow chu nikhaw hre loin a awm zui a. Jesse chuan hmanhmawh takin Jack-a damdawi chu zawngin Jack chu a natna khan lo tibuai lehin a lo tal buai nasa hle a. Jesse pawh chuan room-ah chuan zirlai a ngaihzawn a bialpain a thah tak kha a hmu ve leh ta. Chu nu chuan inthat ve tura lo thlemin Jesse chu a invit nghal. Jack pawh lo tha chhuakin Jesse-a a invihlum hma chuan Emily chuan a lo dang hman hram a, inhnuaiah chuan chhukin ramhuai beih let dan tur eng emaw tal hmuh chhuah an inbeisei a ni. Ramhuaiin a thunun Woodrow chu lo tho chhuakin a ke ruh tliak te chu a kilh nghet sauh sauh a. Inhnuai lamah chuan lo chhuk ve lehin Emily leh Jesse te pawh an lo la buai hle a. Emily chuan symbol te chu ramhuai beihna tur a ni tih a hmu chhuak ta hlauh mai. Woodrow pawh lo thlengin Jesse chu thirin a lo vit nghal. Emily chuan Jesse taksa a thir chu phawiin Woodrow chu a vit ve ta a ni. Jesse chu a lo la thi lo hlauh a. Emily chu Jack ngaihven turin a chho leh. Jack chuan ramhuai hneh thei tur chuan symbol hrang hrang a lo ziak a. Jack chu pangngai taka lo awmin a lo tawng thei tawh a. Emily hnenah chuan a that chhuah leh theih nan a tanpui avangin lawmthu a lo hrilh. Emily chuan Jack-a symbol ziak te chu la in ramhuai ti tawp tura chhuah a tum chu Jesse-a'n a lo vit ve leh ta thut mai. Jesse pawh ramhuaiin lo thununin ramhuai chuan Emily hnenah chuan Jesse-a a ngaihsak lo avanga a lungawi loh thin zia te chu a hrilh bawk. Emily chuan meiling la chhuakin Jesse hmaiah chuan a vawm ta chawrh mai. Jesse thununtu ramhuai chuan an chhe tin reng lo lohin Emily chuan a vit hlum ve leh a. Emily chuan tukverhah te chuan a thisen hmangin symbol chu a lo bel kai ta zel a. Symbol tawp ber a bel dawn chuan a thisen chhuak tur a awm ta tlat lo. Reilo tea ramhuai chu Emily nu anga lo inlanin a ngaih thin zia leh awm ho a chak zia te a lo hrilh. Mahse Emily chuan a thusawi te chu enga tan mah a lo ngai lo. A kut chu zai thiin tukverhah chuan symbol tawpna ber chu a bel leh ta a ni. Chutih rual chuan pawna ramhuai leh ramsa hlauhawm tak tak te chu an tlan darh ta nghal vek a. Jesse pawh lo harh lehin Emily tanpuina a lo ngen. Emily chuan ramhuaiin a chhuahsan tawh ni a ngaiin a va tanpui vat a. Mahse Jesse chu ramhuaiin a lo la chhuahsan reng reng lo. Emily chu nasa takin a sawi sa nghal. Jack pawh a awmna room atang chuan lo chhuakin Jesse chu a lo that ve ta a ni. Mahse, Emily chuan a ke a ti che thei ta mai lo. Emily leh Jack te chauh chu an dam chhuak ta. Khawvar hnu chuan Jack-a'n Emily chu wheelchair-a lo nawr chhuakin a ke chu a zeng hlen dawn niin a lang. In an chhuahsan hnuin inchhung lam atang chuan aw an hre leh ta. Aw chuan inah i lo let leh a nih chuan i dam vek ang a lo ti. Mahse, chu in a kir leh chu an tum tawh lo a ni.